pui man kan tuak me kan hi ti hian pui man kan tuak ka kan hu zo ve te ni ngai chuan pui man kan nei dei trep to ni na agriculture farm tian thok me kan ya tian te ai asam te tho phai te tin ri vur te ani a nakina kan ri vur anga mi sam hi kan zo to a ri vur zo huna ara mang in emo chem siam tak mangin emo thei mu hi kan kat le vek don ani chuan nyakum lama te kan dam ni chuan a chor no chu mi hna ron chor chu pangang khoi nan kan mang le don ani pangang chaw tan kan fan te kan lo ti lang ve ang ei hu kung te hồn te kan ya farm hồn mu ani hi ei hu kung ani lama te lama nung lama nen om trâu ni ei na tho hi nuam a thok theia thok theia kan om te heng te hi si sel le dam that na te lal pa gang chau ni tin pathian heng a lom thui sei mai tur kan lo ni abak eng ma ti tu sing ti hen an nei lo lal pa ne lom thu kan sei te hi angai em ni amal som na kan dona te mal som na le se tor chang te kon ama hen a lo te sei na chang fiat chuan hlim der la thin lung thamuan na nei lung ngai chang ni te lo thleng thin ma sela lom na nun kan nei zel anun kristan en chuan him takin kan hmang zel thin a lo ni pathian hi lo bel vela lo hnai la lo pan la ti chuan anin a thamuan ve zel ang che piang thar tur chuan thil tam tak a oma van ram chanchin te an soi fowa eden huan atang te pon an thut ani nima sela bible thu te anung veka a that vek avain ase kan ti teng pian thar nei tam tak chon an thre fia thiam lo fo thina thu har lu tuk mangte thu thung lui atang te hrut chon a har ve bawk ani nakina an piang thar ani chuan an la hre chom ve zel ang ke ni ai pon an la hri ang lal pan fin na piang pian thar na ol sam em chu ti hian a lo in ziak vek a bible a hian bible kan en chat chuan an lo zir ho don ani rombung ria chang som palia chuan pathian tharau hruai a oma piang te pathian fa ten ni atia chu chu mi piang thar te om dan ni dan ani ani leng tine pathian tharau hruai kan om theiang kan ti chuan pathian tharau hruai om tur chuan bible ve kan en leng jacob abungli chang riat thua chuan pathian hnai ro ti chuan anin a hnai ang cheu ati ni pathian kan hnai kha alo ngai ve ni chu kan hnai masak maksak le danglam lu tu ka om vatum masak ni loin keima ani nge in kan lo hnai masak ve ngai ni ani le ti chuan piang thar tur chuan engtin nge pathian chu kan hnai ang an ti chuan mi hring in sim ngai kan nei ve ni sual kal san kha
kan sim ve ngai pian thar nai na ken tel chu sim na ni eng tin nge kan sim ta kang Bible kan en leng Psalm som thum pali chang som pali thua chuan chiang takin ti hian kan hmu ani sual kalsan la thil tha te ro rem na zong la a min ro atini sual kan kalsan mai hala tok lo ar rem na zonga a ma kan ve khanga ni mihring in he mihring hian kan ti ngai vana tanga o dang lam le mak dang lam te hla thu mang emo Bible thu mang emo dang lam dor kan tum a then chun dang lam an dang lam tak meu mai mi zong zong chunga tharau chan ai nang vek lo he kan hriat ve ngai em ani Bible thu ma kan in ti chak angai ani ani le chu tiang ani chuan sual kan kal sana pathian kan hnai chuan sim ngai te kan sim chuan van ram kan kai ngem piang thar kan ni chuan kan kayang nima sela lalpai hingin ram huai te kan not chuka dam lo te kan ti dam thil mak tam tak kan ti lovem ni ti te kha ka hrelo cheu lalpa na ti tlat mai ni eng wang nge ni ang tin zon na ka zo ta lalpa dil ro ti chuan in hu ang ki kro ti chuan hon sakin in ti tu pathian ro pui sela lalpa he thui min hriat fi tir ve ro tin ka zo te ni lalpa tong train ril ru tong trai na te ari te pon ti han ka di la lalpa hi tha eng kim tek min tia mani kan ta na that na tur chu chuan hang mi te kha thi thleng rin oman om lo wang an hun hunga an chet sual wang en ti nan nulat tlang wal na mo rui thei thile mo then om te soi se te ti am na te i chik na te chapo na te tam takani khat tiang thil thalo sang sang awang han lo tu nung tol te nia khang tho le na chang hrelo te kha mei dil tla tur ka hrelo che o ti te khan ni kan piang thar kan ni sual sim kan ni kan ti nu kan ti ngei tur van ram kai tur chon hei hi apoi mo em ni Bible a bul tanga kan ena to thleng kan en chuan thu puan i Bible to per angani ta a hnung ber chu chu pathian ro pui sela thu puan bung ni chang so ma hian chiang takin lo in jia ka van ram kai nge tur chuan hei hi kan ti ve ngai thu puan bung ni chang so ma chuan ti hin jia ni thi thlengin rin omin lo omro ti chuan nun na lal lukhum ka peng che ati ta chi ni chu pathian ro pui ro se amen thi thleng rin oma kan om chuan van ram kan kai do na ni chumi ti tei tur chuan nang le ke hian lalpa kan hai kan lo pan je la kan sual te kan simangai piang thar kan ni to hnu chuan nun moi tak krista nun je moi tak kan lo nei ve zel do ni galatia bung ruk chang som pasari thua chuan ti hin chiang takin zia kani tu na china chuan tu mai mi ti buai to su se ka taksa hian i suwa chin chiana te ka pu si a atini i suwa chin chiana kan put chuan kan tong kam chuak te kan ni tin min ka tin tu lo ka tin kan lo mang thei theu do na lo ni chu dalpa suai thei om thei tu chuan tlom na nun thu huai rol na nun sim ngai kan nei theu te ai nang lawang kan sim theu ngai chu kan ti chuan lalpan malin som je lang juda te zir tir tu ho tu ni bok niko de poi piang thar tu ni lali suan na ti a pathian fa pamal nei chun nei na ti chuan atiang suai tu te ho tu te me po i piang thar tu ni ti chuan ke ni chu kan piang thar tu kan pian thar nge khalo ngai ni chu mi fel mingil le ya hian ama ang reng an om lo mi fel le mi tha mingil ti Bible mewin ati setan meu po fia lalpan angam zopa meu po kha kan chiar chuan chang som li pahnih thua mingil mi tha mi felfam kim khatianga Bible na ti nge po kha chang som li pahnih na thua apian thar thu kan hmu ni mi tha mingil la kha denga hriat na mai zongin ka hre to cha tu na zong kan hmuta che chu wang chuan kain tena vut le vai vuta thuin ka simta atini mi fel mingil ma apian thara asima suala kal san chuan sim ngai te nei chung ke ni chuan kan wangai na sele zual don em o ko naw Bible thu te hi bel chiang la thil ti theina pathian tharau bol na omania
kanun sualin mi pa ya atia Bible chang danga te tu ma mi felan omlo pakhat te man omlo ti ni chu wang chuan lo in sit du ngai lutuk su rui thei thil iti emo nulat langwal na sual sang sang iti emo bei dong mai lo la bei sei na chete nei la lal pana tran pui zerang che tu ma mi fel fam kim kan omlo in fui ton le in trong trai pui ton hi khovela dam toi thaper ni tharau le taksa dam na po ani chu chu keima hian ka chiang me lal pan fin na min pe ni athu hi fin na pathian thu chu anunga thila ti theia khan dai hriam ton engai pon hriam zo ka ti pathian lo bel ro engting e pathian ni belang trong try number 1 2 a Bible chia ti chuan zirtir na dik lo tun lai te tam lutuk milar tak tak te po an chet sual le chu mi hring than nem ngai na te awangin pathian thu an bel cha an pai hei poi lutuk Bible chuan engting ti kan en chat chat hi ngai thi ni a thu chu bel cha su te ti lo chuan a lai langang che ati mual phong che ti na ni chu pathian thu bel cha amo pai amo hilal pan du lo ni chu ni lo chu ni lo ni lalpa lo bel la lalpa lo ngai la anin atran pui ze lang che unau tu ka mangai fe ka chu kan mi hring pui te hena chan chin thasil hi kan ti tur nge ni pathian an pui nge siam ni ha lo zam lo la lo be dong mai lo wang che in sit ngai suang che i ro pui lu tuk lal pan ro pui takin a siam che ma se cha po ngai lo la in ngai tom la thung huai ro la lal pan mang ze lang che tran pui angai i ngai na zona po atran pui ze lang che Genesis bung kha chang som hi paruk thua keima ni ang takin mi hring siam ang u atia ni sari thua mei sia le mi pa siam ti kan hu chu wang chuan pathian an pui nge ya siam te kan ni lo zam lo la mi bik ini mi thaber ini nang ma ha then khaten pathian om ka ring lo anti fo thin ha thu bok kha kan en leng pathian om nge ni ti hi midang te i lo chang ve thin don nia pathian om nge ni ti e thang thar te bik takin pathian om ring lo an tam a om nge ni ti i sil sian na tu chu Genesis bung khat chang som hi paruk le ni sari thu halo ko mula he pathian om nge ya keima ni ang nge in kan an pui mi si siam ang u ati ani chu wang chuan pathian om nge ni keima ni kan om awangin keima ni poima siam kan ni tin pathian om ring lo tu te a om zia i lo hri hre ze to don nia tran pui ngai te in fui ngai te in fui ton ze lila kanin tran pui chuan engting nge sual setan an min he thayang lo na te a tam thin ma se lawin za mai loila kanin fui tona kanin trong trai pui ten sual setan rali min he ngai lowang lalpan van ti ko tam takani min veng turin lali suange pon tharau thiang himin min veng min empol zam lo in fui tonin in trong trai pui ton chan chin trai kan thei to khak to i puang se lang lalpan ro pui na song song chang rong se amen